Uso manuram riak Hilton ziak tu mingte I ral te kol ni zanria kan ei khama sitting room a thu in TV kan ena dar sari le inisom pani vel chau alani chuti lai chuan usoma aron lutlol mai usoma hi thingtlanga om ani a kani rau thuami fapa ani usoma hi an farnu aneya uthan pui ani a an unau patni le anu ne an pathumin an khosa a usoma ero aizola le kha zirin hunre tak chung na om to ani chutia kan ina aron leng lut chu kanu chuan soma ha min varon to khat ve enge izirlai te chu harsa em atia usoma chuan harsalove un olhi kanai khat ve em maya lekha zirkara in hlona ka zon ve reng angai thin boxia mani to ka boy ve em ani atia kanu chuan inule iute andamem atia o andam that lai tak ani ti in usoma chuan alo changa ti chuan an pani chuan an ti tui ta hle maya kanu chuan usoma te kholam chan chin chu asoi puya man lai chan chin te an soi kaya TV ka en tui lai tak chuan kanu chuan mate hei usoma hi thingpui te han lum sakla atia kei chuan aron leng khat sia kalum du dona man le kalauti a usoma chuan in leng thingpui lum turpo inei lo hi lungoi tak khan an lum mai te ati a anui vorum fura ka thingpui lum nga pa chuan choina do kan pula chera ka thua phone chu ka khoi mal mala thingpui asawa ka siam pe nu chuan sitting room lama kanu in tur le usoma in tur chu ka choi phaya chutia thingpui ka pe chu an thu soi an lo thlak le dai to mai usoma chuan kanu kha chu a huai ve thlot ani ma se alu lu tuka ton lo tura ton phata atia kanu chuan ni e inu hi chu tun lai thalai tam tak hi chuan an tuk lo to pang atai ma in a chhel riau maya atia kanu vek chuan soma thil mo to na atile a an thil soi chuan ka beng aver le thutlenga thu in TV en maila an thu soi chu ka ngai thakar thunga usoma chuan anuram riak Hilton chu ti hian asoita a keipo ka ho nuwa ka u in minsil atanga ka hriat ve chau ani a lo nei kum tuan thin kan ni a kum in ero lam an hnai dewa kei ero helama ka om awangin kanu le ka u te chu ka pui theilova ka u le kanu te chuan an thei tok an chua ve a kanu bok chu atang le hle na sham hun lai ani a kanu chu ain du tho thei hle maya ariak lut hial ani kanu in ka u hne na asoi ka u in minril chon le dan angin kalo soi mai don ani ka u chuan ti hian asoya lam an hai thau sia ria kher angai lo sin ka ti po in kanu chuan rialu nge chuan na kan thok tam zo kalom chu lo a hei ruala in tlak thut a hrat mai sia in lam atang chuan ram lam ngai to ana e mai atia ariak lut kha ani a thotan nia ru atlak ni len awangin in lama a oma thole nia ero riak lut turin ram lam apana ei ero chun lama ka fe ve thum thin ani kar top zir top nia chuan ei ero ka fe ve lova in lama vok chu chumte angai wang ani tlai lama chuan kanu ram riak po alo ho to a zan ria kanai kham hnu chuan hian kanu chuan thom a hria thin thu chu asoya tun lai chu zan lama hian thom ka hra thina atia thingpui sen hang ken chu alem le khal khala ti hian a soi zom le a karialu masak ber kha ani a mutumin kain bo saya chuti lai tak chuan vaw le lam atang ni in ka hria thingkung luri rum rung thom ka hretamaya azana zanin tungemo thinghan ki chuni ka timaya ka ngai sak zui lem lova kamu zui ta a kamu hil trepa ka ching sek man tia chuan a hma ai chuan arip na a hnai ta deu thingkung lu thom bok ani ari grindana chuan ka thlam bul mai ni in ka hria ka thlam bul maya ron tlu ruwa hi am ber
kamut na atangin kain bengka nga thom chu arele tawong phong mai kan thlam bula thingkung lian tutura omlo ti chu ka hrechuak le vata tholovin kamule ta zoka atung sing ka thau chu thlam nam thla ka tang chuan vaule lam chu ka thira ma se thingkung luk na nu ma om reng chu ka mumi alo mai ona chuakin thlam bul ve chu ka en ko le thuaka thom rin dan ngai to in thingkha lo tla po ni se thlam hi aron del te upe awam yang khop khan aringin aria nai kha ania ma se chu tiang nu ma eng ma mutur awm lo ani tuk chuan tur ngai to in rong a bol sok soka ti chuan ni lengin lo thlawin atu le ta kumin chu kan leilung atha a chuti rualin lo po an thang tu hle maya an tau chak hle ani thlo lo hlek chuan an tau zum zum sel maya kumdang ain lo thlo lama taimak angai awang ania kari alu kherni chahnulama chuan eirel hundona ka du tok mai thina zanria tur ka pai fel nu chuan vauluya intifai turin ka kala kan vaulu hi alian lova aruam deuh awangin tlailam hi chuan a thim rui to thin kain silmol mol lai chuan thli aron thota hum maya luisira maule thingkung te chu an chedul tul mai arab kum lek ru asur dona nianga ti in vanlam han thirila vanlam chu athiang thahle boxi sarthian omdona niang a ti in ka ngai tua kain sil zau lui ka pel chia tia chuan thi tho hum te chu are le takmak mai makkati hle a hoile tin luilam chu ka thira athim thiap mai si engemati tak hian min rap ngren hle chuti lai tak chuan kan vaw lui mong lama chuan mihring thom ni tlakin ka hria an tong hre thei lo ma ila in be thom ni in ka hria achangin an tam hmel viau boka an phun risur sur ni hian ka hria achangin aria hnai viawa achangin ahlat mel hle ani luikal an om aniang ti in thlam lama ka chhole ta a thlam ka thleng chu zanria ei turin kain bua sai ngala ka bai siam de chu alo dai deuh to awangin ka chuang thale a ti chuan zanria chu ka kil ta a zanlam hi ti tur aum lo thina wangin kamu ma hle a chutia puan koplum hnuaya hanin thol reng ta ka chuan muchuak chuan mizem le tari ai riaya kamu hil chu ka har hlol mai engtia renge kalau muthil man po ka hrelo lova dri ni om tak chuan min ti hara lova hun la an to boxi lo chuta zanreya le ngal thingan kita atlutur au rituar tuar thom te mau puak pop thom le thingkung tluri roi thom te chu anasa hle zana chutiang thom hria chu anuam mi alo achan chu tu man zana thing an kitin an van ton si lova piang chuan zantin thom ka hreta zia thom sang ani nizan lama phei chuan jinglam ani jok mang chu thambul vela thom a om renga thlam hi thina takin aron beng fu thut ang in a cheloi ni in ka hria chu chuan min ti har chiang hle ani ma se are le ngal ta ya kamu hi le tan don tia chuan lo mong lam atang ni in ka hria thlam lam ron pana patling ha taka ron thori suk ni ber hian ka hria aron hnai zela eng tak niang mo ti in thom ron hnai zel chu ka ngai changa ma se aron hnai deuh nu chuan are le maka are hlen don emo ka ti to ma se thlam bul vela chuan thom aron om chui le a thlam hi kalhual tu an om ni in ka hria a thom rik dana chuan sakai thom te po anga thlama chuan ron lu atum mayang ti chu ka hlau hle ani ma se chung em a thleng lo kamen rei pha hle a thom are to nuwa po kameng renga kola endon noin kamhil ve ta chau ani ka han har chu ni alo tlang sang to hle a engwak ma ti to lovin thambul vela chuan ka tap ta ringota karon hota ni hi hatia ke chuan nu ani chuan riak to lo la lam a hnai thawa katia kanu chuan min ron ti boy lova engtin ma min ti bik lova rammi mai mayan niang ati vet lata chun lama karon kal hian engma iwa soing ai lo ve katia o idoi sia i hlawang ti ka hlawalom atia ke chuan chutiang em in ka doi bik lo
chuna te phei chuan engma ka hlau pik lo ka ti a kan nui hama kar thar kan chuang kaya kanu po angai te in riak lut turin a in puat sai le a ke chuan kan hau tak chuang lova riak to lo mai la lam a ngai thawa kan panhin kan fe rualin kan ho rual thei thawalom ka ti a ma se kanu zong kapa ai o tu ti taka ain ti huai ti ila huai sen ve shim kanu chuan em katinang min ngai tua mai ni kha thom ringot te chu atak po vani su atimaya riak lu tur chuan a chuak le ta a ke ero in lama thil tul ti tur om neu thina wangin ho tan ni le ho le ni chu ka fe ve lova in lama bok en kol ngai nen fe lo po in ka boi ve le thin ani ni lai ni alo thlen chuan fe turin ke po kain chiama a chuak trep tia chuan kanu chu alo lut lol mai makkati hle a chutiarin lo lutuka aron ho thut awang chuan ka ngai a thalo hle maya a hma a thom a riat thua soiwang te po aniang ke chuan nu tinge iron ho te thuta hei ke po ron chua ka tum chi asin ka ti a kanu chuan kanuam lo deuh mole nisan lam ka khua sik tewa atim maya a hmelan dan chu adang bai mai engemo atok ani chu ka ring sok zama a ma se engma asoi lo awang le kaum nom lo wang ati ve tlak awangin engma ka zot lui tu bik lova ke po chu fe ta lo chuan kain thak le a atu ka po kanu chuan fe lo mai ro kanuam lo e mai ka chepe me ulo ani ati wangin ka fe lo le a kar kha chung chu kan fe ta lo ani kanu omdana chuan ka ngai hi a tha thei tlat lo ani kar thar kan chuan kai nu chuan kan pahni in kan fe ve le tan ta a ma se rialu lam ero asoi to ngai lo ani kanu omdana chuan athom hria chu takin atong ani chu karing bera ma se engma ka zot du ngai lo thakhat vel aliam nu in kanu bula chuan ka zot ve ta chau ani nu em a ka fe ipal si lova rialu lamla isoi to ngai box si lo eng thil nge ni renga ka ti a kanu chuan ti hian min thil ta khatia riak lu tura ka kalkha angai te pokin chhun lama chuan lo thlawin ka bur le chara ma se ni dang ang lo takin ka chung rila hian engemaw hian tham tu an om ani kaum dan chu ka hre thiam lova kaum chuan wam lo riawa chutia chan po hria lova ril run wam lo taka kaum reng ringot mai chu makkati hle a ria po ka phur lo pha hle ani ron hole mai chu ka ril ruk man to a ma se ron hole na em tur chuan a chan tlingin ka hre box si lova ka ron ho ta lo ani lai lam atangin ru atla chera zanria ka kil so nu rei lo te a kam ngala kamut nu rei lo te a chuan mun hlataka no sen ta pri chu ka hre puaya no sen ne na riak lut kan ri te an om aniang a ti in ka ngai to a ma se chu no sen ta pri chu ron hai tela kan thlam lam ron pan ni in ka hria tapa ka mei tu po ala al tenga thlam chung vel po ala mu fia thei fu mai thom ngai changa ka ngai thak reng lai chuan ka thlam bul mai ani to a ka thlam lei ka chu ara ri ti hriat takin aron ri tarap mai apen ri dana chuan ron lu atum ti ka hre thei mai ken lukhu pa mu chian thei tok turin ka puan chu ka ti kawa chutia thlam kong khar lam ke en reng chu kong khar chu ron nam kawin akut chu ron sen lu ta ka hol kal na thing chu a thla in thlam kong khar chu aron hong ta a chuta thlam chunga chuan aron lu ta a Peter pakhat samthur deuh mai hi ani naw apoboka anaw puakla chu atap bengcheng em le ngala kalam aron hoya mihring pa ngai ozong ani lo a mel chia in amit chu atung vek maya thinrim mel taka min en pa chuan alo bule takuk mai ati a o te chu athum chur le ngala a Peter o lo khop mai ka en renga anu rei lo te a chuan a chuak vele maya tham kota chuan ron betuan uma Peter o thial zet mai hian kha ina puak chu avatap na sabe aron ti a ani chuan ni e hei ruwa sur nen kanaw puak atlei thei si lova thlama hian chalpui ka tuma so mihring so alo mutle kuk to so ati a
an in biak zon hu chuan an re zui ve le tam maya atu ka chuan ron ho katuma ma se engtin ma min ron ti chuan lo khamole chu lova ka thla mania ka riak ve bokang chu ti in kain ti pau khak lui tlata karon ho du talova chun lama kan ha thona ero ngai tu awal du khop mai tlailam alo ni a in ti pau khak tum ve hle mai la chungril ero chuan a hlau deuh tlat to ma se an nia wanga ka thlam kalsan ka tum lo ti in kain fui ve le sap saba zana chuan ru atale cher chera zan masalama thil thleng awangin taplama thingpo katual asa hle thom kangai chang renga khapitar nau po kha alokal le ta tin ti in kamut na pula chuan chempui kada nge nge ma se thom chu are rei hle a ruwa ta cher chat thom ti lo chu hriat tur atam lo hle ani mu chuak chuan min zema kam hil don tia chuan tham chu aron nging loi mai lir ngingin asoi ang mai in tham chu nging ta dot dota ruwa thim pui asur don ani chu karing mana ma se thok le khata are le ngal duak mai ta zet chuan ruwa thim pui le lir nging ani lo zia ka hrethiama ka hu phurin ka hlau ru hle to ani ma se han aw vaka thama tanga chua chu kangam der to silova thom nei rik hrim hrim chu kangam to lo ani tham bul vela chuan thom aron rile a mihring thitur thori sak sak hi ang ber anu dewa chuan ka tham le ka bok chu aron rile raka ke po chu tham kong khar lam hoin kein lukhu pa ama zan ang bokin mu thei turin ka puan chu ka ti ong le a tham kong khar holkal na thing chu engtik line nge atlak ti po ka hrelo kong khar chu aron in hong thuta ron lut anom mai lova ma se chumia wanga thamuang taka omna man po anilo anu deuh loka chuan putar pakhat thomnamu mal point bel lo el chezet mai chu alet ling zongin aron wak lut tamaya ka tha chu akhur ngal zoi zoya chuta kalampanin aron wak phei zui ka harti chu athiang ti ka hlau hle a theitop in kain controla kamu chu min en vungvunga chuta ngai set chota min ron him ta thuak mai ka hlau lu tuk chu zun ka che lo chap ani reitok fang min hela min him kwal nu chuan a chuak vele ta a ka tho huai mai ma se rei po a rial lo thlam bang chu aron beng rile pop pop mai arik dana tang chuan a beng tu kut pha chu alianin a hlai hle ti a hriata chuta le pathum cher chur hian horo ron riak to su aron ti tamaya than fe min buala patha chu akhur soi bok asoi tur asoi zon hu chuan thom chu are zoma jing khowar thlengin thom om zui to lo ani chin khat po ka thing lo khua aron vara tle min ka ngak lai dewa ni a chua nu loka karon ho zui ve ta a ti in kanu chuan a soya he min nu hian kanu po ariak le ongai lova chuna po kan pani zelin kan fe to a ti in ka u chuan min hrila ati a usoma thu soi chu kanu chuan angai thatui hle a usoman anu ram riak thil ton chanchin a soi so meu chuan zan po atai ta hle a usoma po in min ho san ve ta a